Gabatha bungrukna Rome khawpui a kan hnuah Nero Claudius Caesar-a'n a duh tawk a mawi leh tha a, in a sak tir. Domus Aurea rangkachak in chhungah chuan an ral lak khawn var rawng chi hrang hranga eng chu an chhi eng no nghulh mai a. Kaisara nupui ruai ṭheh tur inbuatsaih lah chu a hau tak em em a, chu inhual chu inhual vela a cheimawina dil mawi zet maiah lah chuan lawngleng pian nalh dan mak tak mai rangkachak ti a luan sawm tam hi a luan hian an luang del del mai bawk a. Chung lawngleng chhungah chuan Rom ram milian fanu nawmsip bawlna uar tak tak te chu an taksa it awmna lang tam thei ang ber zawnga incheiin Kaisara lo thlen hun nghah nan an lo leng phar vel a. Tumah zah pah nei lovin an hnute bu lian pui pui te chu a hmur chauh ti lang lovin an pho phir thuih hlawm mai a. An malpui vawng chawm nalh tak tak te lah chu a tawp thleng a ti langin an khawkherh thiang rual mai hlawm bawk a. An lawng kartu Idomei sal saruak hang lian pui pui leh tawr tha zet zet te chu hmusit tak hian an lo nuih sawh vel a. Uain an ina mipa chak nuiin an nui hawr hawr hlawm a. Chu dila nula rual an fawr kual vel lai chuan au thawm a lo awm ta a. Chu autu aw chuan Kaisara duhsakna dawngtu Titus Flavius Vespasianus tan kawng lo kian rawh u. Ti hian a rawn av a. Chu inmawi tak hung pawna kawngpuiah chuan Africa ram mihang lukir chia chua 20 hian rangkachak a chei zawn bawm hi an rawn zawn a. Mipui kawng kal insul zung zung te chuan kawng an lo kian dual dual a. Chu zawn bawm chhungah chuan Rome sipai General hmingthang Haspania leh Britain meuh pawh hnehtu lo ni tawh Titus Flavius Vespasianus leh a fapa tlangval hmeltha zet mai, a pa hming ang chiah pu Titus tia an hriat lar chu an chuang dun a. Zawnbawm chhung atang chuan an pa fain Domus Aurea in hualtu dil a lawngleng chhunga Rom ram milian fanu nuam tawl, saruak zet zet a leng phar vel chu mit siai meuhin an thlir dun a. Chutia an thlir dun lai chuan nula pakhat pian nalh zet mai leh hmel tha ling ham mai hi saruak titih hian anmahni lam panin lawngleng atang chuan a lo chhuak a. Tu mipa pawh a ti tuai mawina chuan a ti zau thau thei vek ange tih tur khawp a nalh chu Vespasianus te pa fa hma takah chuan a rawn ding ta tei mai a. Vespasianus fapa Titus chuan mit la miah lovin a lo en reng a, chu nula chu an zawn bawm kawngka zawn taka rawn dingin, Chibai, Kaisara duhsakna dawngtu, inhamthatna chu Mars pathian chuan ruah angin sur tir sela, Bacchus pathian chuan zan inah hrai tlei che u rawh se, tiin chibai a rawn buk a. Titus chuan, Nang, mawina pathian nu, Venus duhsakna pumhmawmtu, Pathian te thik tham hial a i hmel a that hi le, Mami, Bawihte, heti khawp a hmel tha hi Rom hian a la hmu ngai lo asin. I hming min hrilh la, Rom ram tluanin i hming ka puang zar anga, i lim chu kan chhungkaw Pathian zingah ka dah ve ang, tiin a lo chhawn a. Nula chuan a malpui nalh tak mai chu khawkherh a, a hnute bu lian mawi tak mai chu pho langa nuih saih chung hian, Ka hming chu e, pangpar te leh tui hna te pathian nu Flora chu tluk lo mah ila, ni pathian Helios a fanu Greek lal nupui ni ta. Pasifei pawh tluk bawk lo mah ila, ka hming chu ka hming chu Flora Pasifei a ni. Chuvangin, aw, nang rawm ropuina thlentu, pangpar te chu i chungah lo sur sela, i finna pawh tui hna angin lo put zel rawh se. Pasifei chu Crete lal nupui. A ni angin kei pawh i zarah lal nupui ka nih ve theih nan i duhsakna dawngtu nih ka va chak em tih pahin mipa mamawh hmel tak hian a han nuih sawi sawi a. Chutah tawtawrawt chu chher chhuai mai hian bengkhawrh rum rum khawpa ringin an rawn ham a, chu chuan Kaisara a lo kal dawn tih a puanna a nih chu tuman a ri atang chuan an hai lo. Kaisara nawmchenna ruaipui chu kil turin a mi sawmte chu an kim thup tawh a, Tawtawrawt rik hnuah chuan Kaisara chu a ropui thei ang bera infamin Rom Rom mipui rilru hneh tum tih hriat fahran hmel puin a nupui pahnihna Popei Sabina nen chuan an lo lut ta a. Mipui chu an ding suau a, Kaisara chuan thuthmun a rem ve leh kut zai zirin mipui chu thu turin a hui a. Chu lal in ropui leh mawi zet mai chhungah chuan Rom ram milian silhfen ropui thulkhung rim chu a nam rum rum hlawm a. Chutah Chung lam atang hian pangpar leh hriak rimtui chawhpawlh chu a rawn sur chum chum bawk a. Kaisara nupui. Popeye chuan a pasal bul hnaia Greek nula lam thiam rual, mipui mit la thei ang ber tura saruak titih a inchei ho thu chu thik hmel tak hian an han melh rawm rawm a. Kaisara chuan a lunghlu en tlang dum pawl lian pui mai chu lek chhuakin mipui lam chu a thlir lawr dun dun a. Mipui zingah chuan nula hmeltha zet mai Flora Pasiphae leh Vespasianus fapa Titus-a thu dun chu a hmuh ve leh. A hmai thau mum kung mai chung lam tawp a, a chal zuih rut chu a chuar nung nung a. A nupui hnenah chuan, Saw ti laia nula thu saw en teh, nangmah tluk ngawt a hmeltha zu nia le, saw ti taka tha saw, hremhmun thik tham, Jupiter leh Juno thu pek lova Minerva pathiannu in ama thua a duan a ni phawt ang, tih pahin a entlang chuan mit siai meuhin a thlir leh ta vung vung a. Kaisaran mit la miah lovin a rawn thlir tih Titus-a chuan a hmuh ve leh a bula thu Flora Pasiphae hnenah chuan, Khipui, Kaisaran min rawn thlir vung vung mai. Kaisara hi zawng nula hmeltha deuh apiang chunga mit fu chi a ni a, hmanah pawh Lygian lal fanu zakham nana an hren General Aulus Platius hnena khawsa thin Vinicius ngaihzawng lakah pawh a tal buai hle tawh a. A nupui hmasa ber Messalina lah kha saw a nupui sawn a lan tawh bawk a, Popeye Sabinai lah saw hmeichhe nunrawng lutuk mai, a pasal Nero a ni se, Popeye tluk bawk a nunrawng a lo ni leh bawk si nen. Chuvangin, Flora hmeltha, nang pawh nula hmeltha laka rawp mihring a nih hriain a lakah fimkhur hle ang che. Heti khawpa lalnawm chen thlahlel leh nunrawng hi chu rapthlak rapthlak tak bawkin an la thi ang a, thuneihna ruia ropuina chakin a ril a ṭam a, Rom khawpui lah chu ama kut ngei a halin Antiomah khawpui thar din a tum mawh hek lo. A chang leh a suahsualna nghawng let avangin Byzantium-ah a biru kual a, a thil hlauh chu ama nun rawnna bawkin a hrin a nih lah chu a hre thei bawk si lo va. Thisenin a rawp a, thi tur thi tur chal chang tal vel te chauh hi a mit titleitu an tling tawh a, chuvangin e ka duh lai, Kaisara tawpna ni hi a hla tawh lovin ka hmu tlat a ni, a ti a. Flora Pasiphae a bekbawr lai tak chuan a hnena kal turin Kaisara chuan Titus-a chu kutin a rawn hui a, Kaisara lam pana Titus-a kal tur chuan Flora hnenah chuan, I hmelthatna in Kaisara lakah min hek ta ngei mai le. I duhawm luatah thik tur awm si lovin Kaisara sawn min thik leh ta pek a nih hi. Mahse nangmah avanga Kaisara thik ka nih hrim hrim avang chauh pawhin Pathiante duhsakna ka dawng tih ka hai lo, a ti a. Kaisara thutna lam panin a kal phei ta a. Chutih lai tak chuan Greek nula lam thiam za tam rual chu Kaisara thutna hmazawn zawl zau laiah chuan an saruak zahmawh chauh khuhin an lam suau suau a, chung lam dawhsan balcony ah chuan rimawi tum te chuan Paplius Ovidius Naso hla chu nem ruih mai hian an lo rem a. Kaisara chuan Titus-a thutna tur chu kutin a lo kawhhmuh a, Titus-a lam chu hawiin Kaisara chuan, Rom ram ropuina chu ka kuta a awm angin tu nunna pawh hi ka kuta awm a ni a, Rom ram chhunga mawina zawng zawng leh pangpar rimtui leng vel te, nula hmeltha leh mi huaisen chen hian ka thuhnuai a awm vek an ni lo em ni? Rome-ah hian Pathian te chu tam hle mah se, chung Pathian te Pathian chu kei hi ka ni si a, tiin hnehsawh takin Titus-a chu a tawng khum a. Nula hmeltha bula a thut vang mai a, chung thu hial a phuh chhuak ta chu a nupui Pompey chuan ngaithiam lovin a pasal Kaisara chu a lo tum khum hmawn hmawn thung a. A nupui Popeye a lungawi chiah lo tih a hriatin Kaisara chuan, Aw ka nupui duh tak, i hmelthatna leh i mawina hian ka lal thutthleng a va han chei mawi tak em! I duhawmna chuan Rom ram ropuina hi a letin a belh chah a, i rimtuina leng vel lah in Britain atanga Euphrates lui thlengin a fan chhuak si a. Aikupta rimtui chuan tuipui sen bak a pel lo va, Judate inthawina rimtui hal lah in Jerusalem bak a pel hek lo. Nang ka nupui duh tak i rimtuina erawh chuan Kaisara khum Laizawl atanga leng chhuakin Rom ram chhung mipui zawng zawngin an lo rui zo ta a nih hi tichungin a nupui Popeye biangah chuan a chul vei hauh hauh a. Popeye lah chuan uksak duh lo ni awm fahran hian Flora-i chu ngaihno vei lo fahran hian a lo va melh leh rawm rawm a. Kaisara ruaipui kil tura rawm ram milian leh nula hmeltha an fuan khawm a, khawvel nawmsip bawlna zawng zawng pu sum tela an inngaih lai chuan Kaisara lal thutthleng vengtu Valerius chu a lo lut a, Kaisara hma a ṭhingṭhiin, Nang ropuite ropuina lalpa, Mars Pathian chuan i kutah hnehna chu pe che sela, Janus Pathian chuan i hma lam leh hnung lamah veng zel che bawk rawh se. Ngai teh. Ka Lalpa leh ka Pathian, Jerusalem atangin Mithrasa leh Belisarius-a an lo thleng a, Juda-ten helna an tan a, chu mi chungchangah chuan hmuh che an duh a ni, a rawn ti a. Kaisara chuan Titus Flavius Vespasianus lam chu hawiin, Hnehna changtu, Aw nang Flavius, chung mite chu rawn hruaitir la, Juda hel hmang hnam chanchin chu a kimchang thei ang berin min hrilh rawh se, a ti a. Flavius chu a tho thuai a, Jerusalem lam atanga zualko lo kal te ko tur chuan a chhuak ta nghal a. Kaisara ruaipui ṭheh hlim bung bung karah chuan hlim bung bung karah chuan Judai ram buaina chanchin chu a rawn ri chhuak viai viai a. Judai ram atanga zualko lo kal te ko tura Flavius Vespasianus a thang hlan chuan Kaisara chuan Judai ram buaina chu uk sak loh tawp ṭha zawka rinna a lo nei thar leh hman tawh a. General Flavius Vespasianus an zualko pahnih, Mithras leh Belisarius a rawn hruai luh pawh chuan Kaisara chuan chung zualko te chu en tha duh mang lo chhing suar suar chung hian hlimna karah indo thuthang ka hre peih lo va, nula hmeltha kar atangin hel thu ka ngaithla peih hek lo. Juda hnam tlem te, ralthuam pawh nei lo, hruaitu fumfe nei bawk si lo pawh veng zo lo, Rom sipai chu Tulianam tan ina khung phiar tur an nih chu. A nih leh Judate chu ka suat mang vek ang a, an thisen chu Bakhu Pathian hnenah hlanin an ram pawh thlalerah ka chantir dawn em ni ang? tiin a lo ang buan buan a. Chutia a an buan buan lai ngei pawh chuan a entlang lianpui chu lek chhuakin a misawmte zinga nula hmeltha deuh deuh chu a thlir lawn a thlir lawr leh ta dun dun mai a. Kaisara chuan Judai ram buaina chanchin chu a ngaihthah hmiah dawn meuh chuan a ngaihṭha chiah si lo va, a khukpui chiam dawn lahin tlawm a ngai ang reng bawk si a. Nakinah zawng General Flavius Vespasianus hnenah chuan naktukah Vesta biak inkianga Caligula huana thuruk sawina inah min rawn hmu rawh se, nang pawh rawn tel ang che tiin a chah a. A hmazana ruaipui chena a lo men rei deuh avangin Vespasianus chu a tukah chuan a ngui hle mai a. Caligula huana Kaisara a hmu zo chu a inzut tirna pindan chhunga khum sang veh vawt ting ul maiah chuan a bawk zuah mai a. Hispania ram a hneh tuma a sal man sal nula hleitling zet zet pahnihin hriak rimtuiin an zut heuh heuh mai a. Vespasianus chu a maimit chhing suar suar a, a zang thal leh a, a awm leh a malpui vel a ser. Britain an beih tuma hmelma ten an hliamna ser nung lai te chu ngun leh zualin a sal nula te chu hriak a hnawih tir a. Chutah a rawn meng chhuak uau a, aw cheng zawi sup hian, Wine min han lak vat teh u. Sharon Pathian hmingin Kaisara chhalin ka lo in teh ang, a ti a. Sal nula pakhat chuan rangka chak noin a rawn lak thuai a. Flavius Vespasianus chuan, Khawnge, Dionysius thik thamin kan in law law teh ang. Kaisara laka Sharon Pathian ti nuar khawpin Stick luipui chu uain in kan ti luang liam ang a, Tantalus a fapa Pelops a chu a naupan laia a hring tupa ngeiin a thah a, a sa a chhum hmin sak hnu a, a tisa Pathiante hnena a hlan ta ang khan Kaisara chungah hian a lo thleng lo ang tih tu nge sawi thei? A nupui hmeltha i lah hi nawmsip bawlna Pathian nu, hurna venghim tu lalnu, nunrawnna farnu leh ropuina laizawn lek a ni bawk si a, heti ang hmeichhia hi nungtui a ni lo ve. Perseus-a chuan hmeichhe rapthlak Medusa lu a tan a, a thisen chu Pegasus thla khing hnih a theh per chhuai chhuai ang khan an lo sawisa ang tih tu in nge sawi thei awm i? An lo sawisa lo ang tih tu nge sawi thei awm i? Aw Pathian te u, Kaisara laka thihna thik thu che lovin engchen nge in awm dawn a? tiin Kaisara laka a lungawi lohna thu chu a rawn chhan chhuak a. Kaptolin tlang chu ni tla tur chuan a chhun eng sut mai a, Titus Flavius Vespasianus fapa, Rom sipai tlangval hmel tha zet mai leh a pa ang bawka sipai huaisen Titus-a chu a pindanah nula hmeltha mangkhen Flora Pasiphae nen chuan tuma dip dal loin an lo inkawm mek thung a. An pahnih a rilru ah chuan Kaisara emaw, Rom ram ropuina emaw, Judai ram buaina emaw leh Damchhung khawsak ngaihtuahna pawhin a chim ve lo va, an pahniha inkarah chuan khawvel hi a nuam hiam ringawt mai a ni. Chutia lungkham dang nei map lo va, hmeichhia leh mipa ah mah chuan nula leh tlangval inkar nawmna ringawta an inchhem heuh heuh lai chuan ke pen thawm hmanhmawh kal ri an hre ta a. Titus chuan a silh fen a chuh sawk sawk a, kawngkhar rawn kick in a lo lut mai ang tih hlavin pawnah a lo va chu kha a. Chuta lo kal rawm sipai, indona a hmahruaitu an tih chuan lehkha hmanhmawh zet mai hi a rawn keng a. Chu lehkha chu Kaisaran Titus-a leh a pa Titus Flavius Vespasianus a kohna a lo ni a. Chu lehkha rawn kengtu chuan lehkha a pek zawh chuan chibai a buk a, a kal leh ta mai a. Titus-a a pindana a lut leh chuan Flora hnenah, Kan khawpui haltupa in ka pa nen min ko leh ta pek a nih hi. Ani mahni nu ngei pawh that duhtu hian engah min va ti suh. A lak atangin chawimawina leh duhsakna beisei tur awm si lovin amah chawimawitu leh tiropuitu lekah bawk asin min duh leh ang ni. Amah humhim tura min duh laiin keinin a anchhia kan dawng a, amah chawimawi tura min phut laiin keinin a hremna kan hmu thung si a. Tunah pawh hian Kaisar min kohna lehkha, ka pa nena min kohna ka hmu a nih pek hi maw? Zan inah, Antiom-ah, a lal inah kan va hmu pek dawn a nih chu. Chuti a nih chuan ka sakawr tawlai lir ka han buatsaih tir ange, a ti a, a chhuak ta nghal a. A lo luh leh chuan Flora chuan. Engvanga ko che u nge nia i rin? tiin a lo zawt a. Titus-a chuan, Ka hre chiah lo na a, ka rin dan chuan Judai ram helna bei turin ka pa nen min tir a tum a nih ka ring ber, a ti a. Titus-a awm a bei hlaw hlaw chungin Florei chuan, Chutia Judai ram daiha i kal chuan hun rei tak kan inhmu dawn lo tihna a nih chu. Kaisar min en dan lah hi a thlamuan awm loh riauin ka hre bawk si a. I awm loh chuan ka khua a harin ka thla a phang hle dawn a nih hi. a ti a. Titus-a chuan aw khur lek lek hian, Ka na, ka duh tak Flora, lo thlaphang hauh suh ang che. Ka lo kir leh hunah chuan ka ka pa lalna hnuaiah hnehtu niin ka lo kir leh ang. Chutih hunah chuan khawvel nawmna zawng zawng hi kan pahnihin kan pum hmawm dun dawn nia. Hlimna te, nawmna te, thlamuanna te kan neih tawh bakah ropuina kan la khum dawn asin. Bawihte, ka duh lai. Heti khawpa i lo piang hmeltha mai hi keia vanneihna a ni e. I tan Venus Pathian hnenah chawimawina pa thi ka hlan a, pangpar te leh tui hna te siamtu Pathian nu Flora chu ka Pathian a ni si a, tiin. Nitin a hmeichhia leh uain nena nuam tawl hlim hlim thawm leh an ram lak an ram lak mihring sal chhawr lai te chunga dimdawihna tel hauh lova nunrawnna tiang hlap ri thuai thuai karah chuan Judai ram tualchhung indona chuan Kaisara lal in leh Rom rorelna sang Senate chu a rawn chim thleng pha a, Kaisara chuan ngaihthah a tum el tian pawhin chu buaina chu buaina namen a nih loh avangin ngawih bopui chi zia zang a ni lo. Chu buaina chungchang chu Kaisara chuan Rom ram rorelna sang Senate-a a thlen tur a lo ziak tawh a. Caldarium-a a inbual a inbual lai chuan Faifukin hla a sa rut rut mai a, chu a hlasak chu ama phuah. Troy lal Priam-a unaupa Tithonus chu khawfing chat lalnu Eos chuan a hmangaih tlat mai a, chu avang chuan a chatuan len lai ni chu hlimna tel lovin a hmang ta a. A hlim lohna avanga a duhawmna lo kiam zel chuan Eos chu khaukhuapah a chantir ta tih a phuahna. Aw nang mawi famkimna lalnu, i duhawmna chu Aurorai tan chauh em ni? Aw nang Tithonus, ropuina chhun en aia zan thim thlangtu, hmangaihna phul bal chauh hi i hriat tawk, tia a phuah chu Feifu ka sa chung zelin Tebidarium lam a pan a. A bualtu sal nula pahnih, Armenia sal nula ti tuai nalh fahran te chuan chemkawma an ziah fai lai chuan Judai ram buaina chungchanga a lehkha ziak chu a hre chhuak thut a. Sal nula pakhat zawk chu la turin a tir a, chu a lehkha ziak rawm ram rorelna sanga a thlen tur chu chemkawma a hnung an ziah fai lai chuan a chhiar deuh nuap nuap a, chu chu Palatine tlanga hnehtu Pathiannu Victory hmingin chibai ule. Uranus leh Nje te nupa in fapa paruk leh fanu paruk an nei a, mahse an pa lakah an hel ta ang khan kan Juda hnam 12 te chu kan lakah hian an hel ta a. Heng hel hmang hnam te hi Greek rindan ang a nih chuan Etna tlang hnuaia Tartarus hmuna Zeus pathianin a phum bo tak luzai nei phungpui Typhon ang khan phum bovin an la awm ang a, A nih loh vek le. Tantalus-a fapa Pelops-a chu a naupan laiin a pa in a that a, a chhum hmin leh a, a tisa chu a pathian a pathiante hnena a hlan ta ang khan Juda tisa chu Mars pathian hnenah ka hlan ang. Juda chu a hel a, Kaisara erawh chu hnehna lal thutthlengah chawimawina tumkau hnuaiah a thu mek a nih si hi. Chuvangin. Zodefatah chuan kal ula that rawh u, Beth Haron ah that ula zuah suh u, Jerusalem ah chuan in khandaih phawi ula ti chimit rawh u, Gamala hmunah suat ula, Galili tuipui chu thisen ah chantir rawh u. An hnam hi a ni lo em ni? Tuipui pawh thisen a chantir thei chu. Aw, nang Priam fapa te u! Hyacinthus anga Apollo leh Zephyrus pawhin an hmangaih te u. Kei in Lal Kaisara hian he indona atan hian hla thar ka phuah leh tawh a, chu chu, Aw, nang Rome, tleirawl te Pathian nu Hebe anga hmeltha, Dionysius chuan i chungah uain a sur tir e. Bellona chuan hnehna a pe leh a che. Judah chu Chaos fapa thimna Erebus sakhming kan sa. Rome chu malsawmna thliar kar Elysium tiin kan chawi. Antium-ah hnehna au thawm a kal ruai. Chatuan lal tur Kaisara ropuina zual zelin leilung awm chhung hringmi hrin loh Lei chhinah, thihna piah ram lal thutthleng a thu chu keimah hi. Aw, nangni Kaisara thian duh tak te u, Capitoline tlangah chuang ula, Olympus ropuina chu in hnenah awm rawh se. Greek hnehna pathiannu Nike chu kan lamah a tang e. Juda chu Libitina chuan a phum tawh ang a, Rome erawh chu thlamuanna pathiannu Eirini chuan awmpui zel rawh se. Nero Claudius Caesar. Rom ram rorelna sanga member fuankhawmna in lianpui maiah chuan rorel tura Senate member kalkhawm puan nui nawk rawng tlang tial bat chu an ngir ta khup mai a. Chung rawn fuankhawm Rom lalram chanchin hre em em mai zingah chuan Rom sipai general la naupang tak Britain-a governor hiala an dah tak Sextus Julius Frontinus-a chuan ngaihchan a hlawh ta hle a. A rawn luh tirh atang reng reng chuan a ngaihdan lam apiangah thu a tlu dawn tih thlirin a rorelpuite chuan an lo thlir nghal thup mai a ni. Inkhawmna an tan hnu chuan thupuangtu chuan aw fiah kek kawk tak mai hian Kaisara lehkha chu a han chhiar chhuak a. A chhiar zawh chuan Frontinus-a chu a lo ding chhuak a, Kaisara huat tur leh tur loh dawn map lo hian Ralpui phiarna karah hla lenglawng kan ngaithla hman lo va, ram ropuina tur kan rel laiin mahni ropuina kan sawi hman hek lo. Rome chu Rome a ni a, Kaisara pawh Kaisara a ni. He thil pahnih hi tuman kan ngaihfin tur a ni lo. Kaisara chu tam tak an awm tawh a, an la awm zel ang. Rome erawh chu kumkhuain Rome a ni reng bawk ang. He rorelna hi Kaisara fak nan din a ni lo va, Rom ram ropuina tura din a ni zawk. Mimal hamthatna tur rel turin kan lo kal lo va, ram mipui hamthatna rel turin kan lo kal khawm a nih hi, tih pahin banga Senatus Populusque Romanus, Senate leh Rom mipui, tih intar vah mai chu a kawk va mai a. Member te chu an ngawih a ngawih hian an ngawi ta thup mai a, chutah Frontinus a chuan aw ring fiah kuk mai hian Kaisara duh dan ang ni lovin Rom ram rorelna sang duh ang zawkin thutlukna kan siam tur a ni. Judai ram tual chhung indona lo puak keh ta hi Rom pawh hian ngaihthah luih tum mah ila Rom tana a pawi dan a ngai reng a nih tho si chuan pawng ngaihthah ngawtin Rom Ram tan hlawkna siam a hnehin chhiatna zakhua thlentu a ni zawk. Chuvangin, kan ngaihthah thei lovang. Kaisara chuan a rorelna felzia lantir tumin he ram buaina hi a lo hup betin a ngaihthah lui a. Mahse ngawih bopui chi rual a nih loh avangin vawiinah pawh ngaihtuah a lo tul ta a nih hi. He buaina chungchanga thutlukna tur chu sawisei ngai lovin ka duang chhuak tawh a, chu chu ka han chhiar chhuak ange, a ti a. Chu a thuduan chu. Juda te avangin Rome chuan loh theih lovin buaina a hmachhawn leh ta. He buaina hmet mit tur hian a mawhphurtu chu Rome ni mah se, Judai ram tual chhung buaina chu sipaite kutah kan hlan e. Sipaite chuan tul an tih angin hma an la ang a, tha an tih angin indo chungchanga rorelna pawh an keng kawh bawk ang. Hei hi keini Rome rorelna sang chuan kan duh dan a ni. Kan thutlukna hi ti nghet a tung ding turin Mars Pathian hmingin kan ziak e. tiin Judai ram buaina chungchanga Rom rorelna sangin thu a tih tluk ang ang chuan Kaisara hnenah an thawn a, Kaisara chuan a hming nemna in a lo nem nghet ta a.